The Words of Evil Episode 10 Mizo tonga recap ithlir me kani Sin intran na chuan Junmo chuan gichula chu zu indun puya asoma gichula hne na chuan Japanese haune na inrem siam na an nei thu alaka azep chan chu azota gichula chuan Junmo hne na chuan ngai dam dil pa in Chinese lama an tho puite a boy puina sat ema wangin Japanese hau chu Junmo ti boy lovin ama nge ina soifel ve adu thu ashil ani Gichula chuan herini nena anin kar chu Junmo nena azota ma se Junmo chuan sumdo na thilwang chowa in mu an ni thin thu ashila Junmo nena chuan tuna an thil boy pui mek chu an tumanga akal tluang ani chuan ruihlo manga sumdo na chu aban san to tur thu le nun thara bulchan that atum thu Junmo chu ashila gichula chuan Junmo chu an sumdo na chu a omlo hnuwa po ama nge in enkol chunzom turin acha Yujongi wanga athil ti te chu bansan atum to tur thu ashil telbok ani gichula thil shil awang chuan Junmo chu ashil hei hlea gichula chu min tumin yujongi chu police ani awangin atan chuan bansan mai a that jok thu ashila Junmo thu soi chu gichula chuan ngai sak wak lovin asum do na enkol zui tur chuan ama Junmo nge adu thu ashil jok ani atuka chuan Junmo chuan gichula chu conference an nei na tura ashwaya pona chuan yujongi an lo ngak dun meka yujongi lo thlen hnu chuan gichula chuan project thar an siam tura poisa invest tur thu te chu ashil fia a chutia an soi ho mek lai chuan officer Huangmo chu ron langin Huangmo chuan project lian tham taka gichulan poisa tam tham tak a invest tur thu alo shat awangin gichula chuan engsum do na tak nge akal puiti sha tumin conference na a chuan akal vea gichula bula chuan thu in yankis omna chu azota yankis chu manager chu atha angchi a thatvea gichula chu apu boka Gangnam Crystal supply tu po ama ani ti an sha chwa to thu a soitel bok ani Huangmo chuan gichula hna chuan asum do na chu bansan turle anman chwa ma a inthiar film chu atana that jok thu ashila asum do na bansan ni chuan gichula detective Roy an tha sak tak chu an chui chwa sak tur thu ashil bok ani conference an nei meka chuan gichula chu an project nei tura investor lian berani awangin thu soi turin stage ha chuan an ko chowa Huangmo chuan a chwa ma chuan thamlo le senti sha tak mai hian gichula chu fakna an kader chu a hlana ponlama chuan detective gom chuan conference atel haute chu Huangmo shil ange chuan an thla chu alo lak ruk sak char chara Junmo chu hola tanga chhuakin do hyanga chu akol ngala do hyanga le changsika chunga chuan athin rim hle mai officer Huangmo chu an case thuilai meka a enroll thuk to thule yujongi mel a mu to awang chuan yujongi po din mun hlawma adin to thu ashil bok ani do hyang le changsi ka chuan Huangmo le Jagon Grupa ki so te chunga malak dan tur chu an soiduna changsi ka chuan commissioner chu kolin Huangmo chu lo thunun deuh turin ashil ani chumitlai chuan herin chuan gichul yujongi le Junmo te zanra eina a chuan aron kalvea gichula chuan Junmo bial nu angin herin chu yujongi hna asoya yujongi po chu abial nu angin herin hna chuan asoibok ani Herini le yujungin an na tho chungchang an soilai chuan Junmo le gichula chu an om anuam dun chi alova Herini chuan drug dealer ni thu te chu asoi chhuak phonga gichula le Junmo chuan Herini chu an mel room dun hle mai gichula chuan Herini thil soilai chu pot chatin yujungin hna chuan do chilin Herini chu Korean le Chinese thlapol chung ko ho satak achanga seilian ani thu le apa sum don na Asiam na lam thil a boy pui chunzom thu ashila yujongi chuan herini chu Junmo anin an panhi in kara chuan eng thil nge omti azota herini chuan an panhi chuan in mangai tak an ni thu in a changa yujongi bok chuan Junmo hna chuan herini ni chunga ari ruput ang chu achunga ipu vm ti in azota Junmo chuan phattuma asoilai chuan herini bok chuan Junmo po in ka mangai ang chia hian min mangai ve thawani ti in lo chan khala herini po chuan yujongin hna chuan high school in kalai atang to a imi pa mangai chin nen hian tuna hian inin ngai zong tak takem ti in azota yujongi chuan gichula kutvon pa chuan anin ngei zon thu in a chang ve bok ani yujongin gichula kut avon lai chuan Junmo chuan an hun ton mek chu sheom ati pha hle bok ani
heirini le junmo te chuan gi chule te chu an chwa sana an kalpa chuan heirini chuan junmo hne na chuan korea om to tur thu le sumdo na tharchan atum thu chu ashila junmo chu apple lei sak turin angena chinese ho chuan thilpe katana apple anin lei sak ani chuan an mahuna mal somna tamtak andong thina ni ti te chu junmo hne na chuan ashila thilpe katana sana in pek chu an chia anga an ngai awangin an thil du lo ber ani thu chu ashil telbok ani heirini hotel thenna a chuan an kalduna heirini chuan junmo chu fo mai atuma ma se junmo chuan thiam tak maiin heirini hne na chuan rei tak in ngei zon adu awangin man mo taka thil kalpui lo turin ashila heirini chuan korea om theina turin a mingpo athak fel to thu ashila an pani chuan in holo tak maiin an khosaduna junmo chuan heirini laka chuan atum ai dein rilru lo peto ani ti ain sha chwa phabok ani chuti mek lai chuan huangmo chuan manager chuan hnuaia thok anaw te chu a kau khoma gichila hnuaia drug supply tu zong zong te chu zong chhuak turin atia dojar chuan met park anti chu supplier zinga mi poimo ber ani thule yankis nen po voi tamtak anin mu thin thu ashila huangmo chuan met park chu a mu theinan ro man na siam turin atibok ani gichula chuan new jongi chu a chena in lama a tha ho pa chuan heirini omdana wang chuan ngai dam adila gichula chuan asum don na chu aban san thwai tur thule anun dan po ain thak dang lam thwai tur thu chu new jongi hne na ashila chumi chung chu do thei takalo ngak turin angen bok ani ai ga chhar thui to te reng deng tinge ga record lo atuka chuan gichul chief sole hi sung le junmo te chuan japan ho ne na an boina bera felta ka wangin alom nan zuna wan dom hova hi sunga chuan junmo puina in chinese ho ne na tangin an bungra chu an lak tur thu midang ho chu ashila andam doiron ken chu junmo ne an lo lak chhon tur thu le an ma ni zinga mi pakhat ne na an hlan nuwa factory lama an kalpui tur thu chu asoi tel boka gichula chuan chief so chu huangmo lo enjui turin acha chief so chuan hi sungan an mani zinga mi ati chu tunge ani ti azota ma se hi sunga chuan chief so zo na chu chang lovin an hlok na mu tura changa 50% chu an sum don le zel na tura ta na anda thachin thu te ala chuang 50% chu an palia anin sem tur thu asoi ta deya hi sunga bok chuan gi chula chuan 40% a chan chin thu le ama le jungbei chuan 30% an chan chin thu chu asoi tel bok ani gichula chuan lo soi ve in tuna chuan pali an ni ta ka wangin hi sunga nen chuan 30% an chan ve ve tur thu le chief so le junmo chuan 20% a anin sem chu a that jok thu asoya hi sunga chuan gichulan chan tlem poi atilo chu mak atiril ru hle a junmo an tuna an bungrwa thlen theina na a boy puina sat ema wangin loman thatok tak pe ka phu thu chu gichulan a soitel bok ani chumi tlai chuan huangmo chuan dojar puina in met park anti junmo pani bok chu amana met park chuan an ho tu tenen in zom na an nei that lo thule yankis anti chuan gichulan he na tangin andam doi zor tur dealer te hne na sem chuak tu berani thu chu ashila changsi ka chuan huangmo an met park ti achui mek ti asiatin do hyang hne na chuan ashil ngala do hyang a chuan a drug dealer man chu junmo pa ni ti asiatin aril ru a ha hlea changsi ka hne na chuan an thu sha chu junmo sha ta soilo tu le met park ka chungchang chu an mania chin fela that thu ashila do hyang a chuan dealer pakhat chu mu in yanki sabial nu anti wendy omna chu alo shil bok ani do hyang a chu wendy chena hmuna chuan avakala wendy chuan dam doya shal tur chu alo boy pui meka wendy chu naw pai meka nia wangin do hyang a chuan an ma ni a tran pui ani chuan no te thataka anei theina tura pui a in tiama wendy hne na chuan police station a kalin huangmo anti hne na chuan yankis omna chu shil turin atia junmo pa an chui zui to lo na turin wendy nen chuan inrem siam na an nei ta ani
Wendy chu do hianga soyang nge in huangmo hne na chuan kalin Yankis chu manager chuan na sataka soisak thu ashila huangmo chuan Wendy thu soi chu finfiana omlo awangin angai sak thalo hle a Wendy chuan huangmo chu do chilin chief so chuan tuala tha hnem to thu le manager chu thattu po chief so ani thu ashila hetiang thu police ne na a report awang chuan anunna atana a hlo omti ashil tel boka huangmo hne na chuan chief so chu mansak nge turin angin bok ani Wendy in report a pek nu chuan huangmo chu gangna miunian lama chuan kalngalin chief so chu thu zofia turin police station lama ashwaya gichula chuan chief so an man thu chu a hlau thong ril ru hle a huangmo chuan gichula hne na chuan asum do na chu bansa na hun to thu a shil le boka hi sunga chuan Yanki sabial nu Wendy hne na tanga police hawin report an don thu chu gichula hne na chuan ashila gichula chuan manager cho tha ani lain Yanki sa om velo thu le Yanki sa na lo sha chu mak ati hle a gichula chuan jungbe chu asoi chuak tu ani aring hlel ngala hi sunga chu lo chui chiang turin a shil bok hi sunga chuan junmo hne na chuan herini chu lo be turin atia tuna anthil boy pui me khi atop na ber tur ani to awangin damdoi po atam theyang ber lo thon tur a shil turin ati ani gichula chuan police pakhat a hmel shan hne na chuan chief so chu thupoi mo a shil tira police pakhat chuan gichula soyang nge in thu an zofia huna po engma soilo tura ati thu chu chief so hne na chuan a shil bok ani chumizan chuan junmo chuan do hiang hne na chuan huangmo hne na chief so chu a in puan lo tur thu le gichula phatsan arin lo thu chu ashila junmo chuan an thil chui meka atop an thlen teu to thu le an tum angeya gichula man na hun rem chang tak ani do na wangin engma ti swal om lo nana ma lo la turin ashil bok ani do hianga chuan junmo chu chi ai lo tu le riru film taka che chwa turin acha thataka ankal theinan lo film khur turin acha bok police station a chuan chief so chu huangmo hne na anron shwaya chief so chuan eng thuma asoi du lo awangin detective go hne na chuan Wendy churon shwai turin ashila chief so chuan Wendy an lo man to ti ashatin mak ati hle a do hianga chuan police pakhat hne na chuan chief so chuan gichula phatsanin a in puang emti zo turin atira chief so chuan engma asoi chuak lo ti an shatin junmo le do hianga chu an lom hle bok ani atuka chuan junmo chuan herini chu mu in Chinese ho hne na chuan an product demand ang zat an ron thon theile theilo tur thu azo tira an ron thon thei ani chuan kalkonga buaina om an ron thon thei ani chuan kalkonga buaina om thei tur zong zong buai pui anin huam thu le an bungra chu him taka an hne na thlen thei nan thei top an chwa tur thu ashil tel bok ani herini chuan junmo soi ang chuan an order sa kg som paruk item kg som thumlai mei chu pek arem ti ta sok ani chuti mek lai chuan Chinese factory a thok Korean mi te chu gi chula te dam doi order rang zat pe chhuak tur chuan ha tak le rim takin an thoka an shi sel na in a twar pha hial bok ani changsi ka chuan a hnuaya thok detective rwal chu kau khomin junmo chu an thil chui meka atop lam a nei to awangin finfian an mu ang lo la khom lok turin ashila chuti mek lai chuan yujongi ero chu junmo angei to ema wangin rilu ha takin a om mek bok ani chumi zan chuan junmo chuan gi chule chu longchol na hmun lama chuan a shwaya hi sunga ero chu kardanga gi chule te hnung zuin atlana longchol na hmun an thlen hnu chuan gi chule le junmo chu sanghaman turin an kala hi sunga ero chuan kara lo nga pa in alo enzui renga chuti mek lai chuan jungbei chu gangnam union lama chuan ron in lanin office a chuan tuma anom lo awangin intilal takin gi chula chera te chuan a thu a junmo le gi chula chu longa chuan chuang dunin an bungro omna lam chu an pandun ta ani